Tunah hian Junction Improvement Island vengah thawk mek a ni. Hei nimin atang khan leivung a chhung tan a, hma an sawn leh a ni. Khat mup mup mai a ni. Umm hei waiting shed te pawh kha waiting shed te pawh kha hei an lo ti tlu vek tawh mai hei theihai zar hnah te pawh an thiam fai a ni umm waiting shed pawh hmuh tur a awm ta lo e hei tunah chuan a tlu ta rup mai a ni hei khawiah mawni han siam leh nan hman atan tha khawp mai hei. Kawng pawh a rawn sang ta hle mai hei thir vang vang in a rawn sang tawh khawp mai tunah chuan a zah ve ai sang mah a rawn chim tawh a ni umm umm. Hei herhse kung pawh a la ding a theihai kung he lampang erawh chu thian fai tawh a hei kung chiah awm a zar hnah zawng zawng an thlak zo tawh a ni tunah hian j c b in leivung dahin aw leivung te thiar a tichuan an siam hmun dah an sem dar ni ber e umm chak sup sup mai aw hei pi ropui liani te pawn an kawng siam thar a en dik mek a hei. Eh tunah kawng a zawh mek a ni a rawn en dik a ni aw a duh danin an siam turah te pawh a ngai ila aw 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 umm nia a lo dup ru thei a nakinah effect leh dawn a ni an chil muk that loh chuan. A rei hnuah aw a chhe dawn a ni. Aw tun thil mai hi dawn lova he kawng hi kum khua khua rei thil tur a nih avangin aw a dik chiah tun mai hi ni lo a ni chuvang chuan a pawimawh em em a a chhung hi a dup tawp chu nakinah kawngpui kha a khuar a khuar anga chhia chhe mai dawn a ni. Chu taka chu pawimawh a ni. Aw.